Kan channel min hlawt sak a, min thlir sak tute inzavain chubei kan buk leh vek cheu a, khawngaih takin kan channel hi min subscribe sak zel tur pawhin kan ngen cheu a ni. September ni 11 2024 khan Secretary to the Government of Mizoram Transport Department Pu C Lalzahngova notification tichhuakin Pu Joseph Lalthansanga Pachuau MVA Lawngtlai chu promotion a nih thu a rawn tarlang a. District Transport Officer, Assistant Director of Transport ah kaisangin Aizawl Directorate of Transport ah sawn a ni a. Tichuan September ni 13 2024 khan Director Transport Department atangin MVI te Posting and Transfer Order tih chhuah a ni bawk a. Sihai District MVI a sawrkharin a dah tak Pu K Lalrinsanga chu Lawngtlai District MVI Additional Charge la tura tih a ni. Siaha atanga Lawngtlai rawn vil chu thil harsa leh buaithlakna tam tak thil awm thei a nih avangin hun engmaw chen chu Pu Joseph-a release order hi siam a ni lova, Lawngtlai MVI hna a thawk chhunzawm zel a. Mahse awm reng thei a nih loh avangin September ni 30 2024 khan Lawngtlai a chhuahsan a, sorkar chuan Lawngtlai MVI dang a dah hma chuan MVI Lawngtlai hnakawp turin MVI Siaha chu a ruat angin a hna pawh ani hian a phak ang tawkin a rawn ti ve bawk a, amaherawh chu hei hian Lawngtlai District mipuite harsatna a sut kian phah chuang lo a ni. Lawngtlai District ah lirthei nei an pung zel si a, Lawngtlai khaw pawn atanga office zawr tura lo kal ten harsatna na men lo an tawk a, an hun a hek em em mai bawk a. Tichuan District Transport Officer Siaha District ruahmanna in Siaha District MVA chu Lawngtlai a District Transport Office a thu turin kartin Thursday leh Friday ah thutna tur order pawh October ni 22 2024 khan a ti chhuak leh ta a ni. Hei pawh hi a nihna takah chuan kalpui hleih theih a ni ta lova, Lawngtlai District a lei lirthei nei te an buai pah em em a ni. Tichuan October ni 28 2024 khan Lawngtlai District MJA hruaitute chuan District Transport Officer Lawngtlai hmuhin a hrana Lawngtlaia MVA dah a nih hmaah mipui harsatna chhawk zangkhai a nih theih dan tur te pawh an sawipui nghe nghe a ni. District Transport Officer Pi Margaret J Vanlalremawii chuan a hrana Lawngtlai thutchilh tur MVA dah tur an awm rih loh thu MJI hruaitute chu lo hrilhin sawrkar thuneitute sangah mipui harsatna sutkian a nih theih nan a thei ang angin thuneitu sangah a thlen tih MJI hruaitute a lo hrilh a. Tun dinhmunah kar khatah ni hnih, ni nga ni leh zirtawp ni chu MVA Lawngtlai hnakhawptu Siaha MVA chu Lawngtlai a thut thin thu lo hrilhin harsatna neuh neuh Kawlphetha mumal loh vang te, internet khaihlek avang te an harsatna an tawh fo thin thu pawh a lo hrilh a ni. Lawngtlai District MJ hruaitute chuan Siaha MVI chu kar tin Lawngtlai ni hnih a thut chuan harsatna su kiang viau in lang mah se, office dawr laklawh tihfel ngai zo fel si lo leh Lawngtlai a a thut chhungin harsatna dang thleng a awm theih fo bawk avangin thla khatah kar hnih emaw kar khat kar tluanin emaw Lawngtlai MVA hian thut chilh se la, chu chiah mipui harsatna sut kian leh MVA dawrtute tan awmzia a awm theih thu beiseiin DTO hnenah hian an thlen a. DTO Pi Margaret Jevan Lalremawii chuan MZA te rawtna chu thuneitu sangah lo thlen a tum thu a lo hrilh a. Lawngtlai District in MVA kan neih loh chuan a bik takin mimal neih thei neitute chuan an tuar nep mai thei a ni. Eizawn nana hmang commercial vehicle te hi a him tawk leh tawk loh enfiah fo ngai thin. Fitness certificate tel loh chuan an tlan chhuah a rem loh chang tam tak a awm thin a. Tin, driving licence mamawh tan harsatna a thlen chho mek bawk a ni. Miin eizawn nan driving licence a mamawh a, Lawngtlai a MVI a nawm loh chuan harsatna na men lo an tawk thei a. Lawngtlai hi MVI in a thutchilh lai chuan Heng harsatna hi sawi tur a awm lem lo a ni. Siaha MVA tan district dang Lawngtlai kawp hi thil hau tak tak niin a lang a, sawi tur tam tak pawh awm ang. Tumah indemna hun a ni lo va, a pawimawh ber nia lang chu a rang taka Lawngtlaina MVA a hrana a neih thuai hi nia niin a lang a, a ti thei te tan hmalak mek a nih lai hian an tha tichak tura tangkaina nei apiangte a tul dan ang anga thawh a ngaihpawh Lawngtlai tan a ni tih hria. Tanrualna nen hmalak zui a tul a, reilo te ah Lawngtlai hian MVA kan neih thuai a rinawm a ni. Chutiang tur chuan kan sorkar pawh hian ngaihtuahna thar seng sela, Lawngtlai hi Mizoram District 11 zingah a lian pawl tak leh hmasawn chak tak a thanglai mek a nih avangin heng kan harsatna te hi sorkar hian. Ngai pawimawh sela, MVA an awm lo tih mai duh tawk lova an awm theih dan tur kawng an dap thuai a ngai a ni. Chutiang a nih loh chuan mipui harsatna buaina hi he aiin zawk hi a thleng ang tih a hlauhawm tak zet a ni.